zovideos atangin chibaile tunchuma chuan anu thlain ka Fanu hum ti ka ngai thau do na ni engwanga voi khatna khan har mai lo nge kani achan kha tum thleng hian kala kha thiam lo ani kan naute kan rum kong khar honga room kalpo na hallway lama ama chawa pen thla khatia pen thalai shemi lo fa kom kha ka thian hian lo mo kan mut na room kong khan ni se kan nu thia tang phei chuan honzonga thom nei chik trut alan zui le hala ma seng ma thlo wa kom kha thil mak tak zong ani phat mai ka Fanu duat tak mai hi aming chu sara ani a kanu pui ka hmang chuan car accident na min bol sanin van doina kara van ne na han soi thin kanu pui sam awang liu levin ka Fanu sarai ero adam kho chuak ve hlau thunga kanu pui thi dan le ka Fanu dam kho chuak hlau thung dan hi khovela thil mak ber te zinga potel taila thil om lo ani hau lawang le kanu pui kar chunga hlemna satak tuara athi lak chuanan chuan dar thalang ti ke na roi anga ya ma se van nei thlak takin ka Fanu ero himle thapilin kar chunga tang chuan kan la chuak thung ani o ka pathian kanu pui chuan min local san ma sela ka Fanu sarai dam taka min chan him saka wangin lom thu ka sei mol mole accident thlen him chuan ka Fanu bo dam roina arang lama lu pui ve ani a ma se van nei thlak takin adul bora thil lenga moina shutna ni om tak belkang tur bak chu hliam nei lo hlova aru lam so nei lova hliam dang ani heklo tunchuma hian kanu pui thi dan soizi ka tum lova tin ka Fanu mak tak maya dam chu liu dan la soizi ka tum heklo ka soi tum ber jok chu kan bedroom kong khara ka mutona ka khar that vek ka mu thil hlana lo in hong le vek mai thin chung chang le thil dang jok te an ni dei thung kanu pui hi ngat takin na mungai me ulova mudona chuan kong khar kaw lek te hi a thei ema zantin hian kong khar a phui lo te chekin a khar thap thin ani ka Fanu duat lai zana chuat lama lo wak thadei thom te hi keimut du le ngettaka muthin chuan kalo hrengai manglova ma se kan nu hi chuan ka Fanu sara in chuat a beng thom da chu eng anga zan lak lo apo ni se seng hal chat thin ani ma se ka sei tongin pamu hil nget ve tak ka ni awang hian palak tlak lo tak ka ni thinai ro ani bik lova kum thum chung zat ka Fanu wak thai ve view to zanmu manglova hanan kol chu ka tan chuan ta tho tham tak thling ve view chuan ka hria ni zantin amut that lo hi ka thayang tok chuan ka thi thlai ve thina ma se zan khat chu ka meng chaw tong khong nge ni eng tiklai nge chuat lama chu na lo wa thla ka eng tiare nge chuat a sun om ti reng ka shelo makdeu mai ka soi fi a le thelo chu ka Fanu chu kum nga ni ve to a hun eng mo ti atang chuan tum khat chu zinglam dar khat vela hian khuma tang chuan wak thain kan hallway lama chuan a local phei de ya ka hriat dan chuan a kepen thoma chuan bathroom lam chu pan mai ni hian ka hria tin silam chu ka thom hriat nun na ber lam chu ani tlat dar thalang kong kharin hong tol thom kan thra zui le chu tlema chiang zokin ka har dewa ma se ka thom hriat a wanga man mo ta lem lo chuan ka mit le mai ka nuai nok noka kan chauka lam pan chuan ka in chui phei nok noka chauka kong khar ka thleng phei chu alo in hong sa diama chauka chu ka luta kan chauka pe kan in hnung lama chuana kong khar honga pon lam kan hoi chi chu fit som vela hla ser thum kung khat kan phun bula chuan sarai chu alo thing thi meka minute ni vel kan reng lai chu na thowa ngoi rengena mel ngai minute khat vela mel le reng nu chuan serthum kung chu voi thuma kal walta a in chung lama chuna ron lut le mai dona ka hriat awang chuan thom dim tak chuan ka mun lam chu ka pan san ta a mi an tho at laya ti hartum hi thil hlom tak ani ti ka noi min hri thin ta chu ka ngai to chu ka mun na room lam chu panin mu pa chuan minute som panga zet ka lo ngai chang ru le tarenga chutia minute som panga zet ka ha nu chuan
amut na lam chu ron pan ve le mai boka keima ber zok po chu ka thuwa ya akhuma mut le ton chu la ke vela nim le pol lo kai chu thing fai ma sa te a fel tak chuan mu ve le thlap mai ani a chet dan maksak tak mai chu ngoi reng chuan ka thlir ranga ama zok chuan ka hmuang ti a hriang ti te chu ka hlau le ling zoka dik tak chuan ka Fanu duat sarai kunga mi le kom dan hi amak dang lam em bok ani ka Fanu thawai na serthum kunga kal hol chu kalung khamber ani lova chumi pia lama chuan engamo thil thal hlim om le dang dai tak kan chung ko chunga chuan lo thleng tang mai ten kan ngai le thina ani na taka chuan hein kan le hlim hian sarai nu hian he serthum phun hi arota kan panin kan phun nge a he serthum kher hi chu sarai nu ta bi khlia hliang hian ke pon thum thleng hian kalen ta zel ani kan phun tir atanga adam chung zong chuan he serthum hi lian dem lo ma se adu thei em a chutiang ko pa sarai nu serthum duat ani awang chuan a thi po khana vap chu he serthum bula hian ka the kol nge ani tharau lam thil re thei ni lo maila ka Fanu chuan anu wa zong thina niang ti chu ka ngai dan ani ve maya ma se zan tin mai chu tinga anu zonga serthum kunga kal hol che chu tong en lim ngot chi chu ni na lang ta bik lo achan chu sarai shoi je tu hi anu thlai mo to emo tak chuan omang chung thil chu atak lo ta sela ka Fanu duat lai sarai hi na kin zela tunang hian a him rengangem engpo ni se he thil mak zet mai hi kati to pangai mel tlat arenga theilo pun engamo chungtal chu kati to pangai ni chutianga zantin ka Fanu thawa nga langchu hroi tu thla om lovin ama thoat wang le chin lo wanga longai don ta ila ni tin azirna lama a thian kom dan atang te chuan nun phung pa ngai tak nei na thian te bula po ahlim em chu ani sia tin ke ya pa bula po chuan nun phung pa ngai anungin ahlim em tho bok sia ama in chauka kong khar chu hongin a khar thiama tina lo let le lama chuan voi khat po chauka kong khar chu ala khar thei hi ngai lo ani kamut na room tuk ver tang chuan arup tein khalo en thareng zela ngoi reng hian ron lutin amu fel le thlapanga achunga chuan thil thalo eng polo thleng don se ka ven ruk renga wang chuan amun na chuan tlan phein ka tan pui thei don tho bok ani chutianga ka Fanu om tan tir atang chuan thakhat aliam le tareng mai karil ruwa chuan ka Fanu chuan anu atlo thin ni maya ka ngai awang chuan ngai that lo na lian tak phei chu nga nei hran lova ma seng ma chang chuan ngai tu na hakal thui du ve hle thin a chang chuan ka Fanu le anu chu zantin ka telovin anin kom thina keya pa ber alo ka khua harin ka mal ngoi ten ka sele thina ka Fanu ina anu thla kom ka pal sak te chu pathata kania te kai ngai le thina tin no pang te hian nu le pa ni vek se ti chu khovela ka tu sam pakhat chu ni ve reng thin bok ani thakhanna liama thani na in tan so me chuan ka Fanu chunga chuan ti the ni lo vain hriat na ka nei chho tan ta engpo ni se ka Fanu thil ti dan chu ka ti to pangai tlat ma seng tin nge ka ti ta kang arukin doctor karon phot don nge room kong khar chu a chho theilo nang ka kal tat chel mai don nge niang chu ti lo zo na chho hun oma chuan a room ma chuan kalu tanga om puin ka ti pui thin don ti dan tur chu om chu chuna lang na in eng tin ber nge ma kala khang ti chu ka thiam mai lawa har sa ka ti hle ani maktak mai chuan ka Fanu hian he serthum kung hi voi khat ma bengai reng lawa engama chang hian anu thalak chuan en wang anga anu fel lo le engrim nge nu chu ani min chot anga ke chuan anu chu nu fel le ngil nei set mai serthum rim nam chek mai ani thu le mihlim thei tak le thinlungin hong tak li thu kan hrit anga hlim takin chu tiang ka soi zo me chuan sarai chu om le mai thin ani
engtia sarai kan huan ser thum ku nga tlo zantin kalji chu tire tura han lak tur nge ti chu ka hre thiam mai lo awang chuan doctor karon ruta a doctor chu la bula thua un taka zana mut to nu om dan chu a hret vek lo zot chok turin min ta a zan khat chu le aruma chuan a mut ma chuan zana om dan a hret lo chu ka zot ta a ti hian min chang ta ani atu soi zoi tak chu shevek lo mai la ti hian sarai chuan soya zantin dar khata tho huna chuan aram ngo mor tang chuan tu emo hian a thlirenga ongai nat omzet mai hian a ming chuan a ron ko thina lo ni a tin chu o chu anu o nge ani kei chuan kan ring hala chu oron chuan lam a soi chu aram ngo mor lama chuan ani a kanin hi khopui mora omni in kanin hnung lampang munzau tak hi phun mun ani a kan pia deuh fe ram ngo zaw ve tak ti lawa chuan kanin hnung lama chuan walo ram ngo zaw vak lo hla zawk chu om boka he ram ngo te zawk mor tang hian ani ka Fanu chuan min thiranga minun ko thina ti na chu thil makati zual deuh tak chu engtin nge ka Fanu no pangte takte kumnga mi lek chuan kan huan thinga po chuan lon sem mu thei dona mi ti turami kanin hnung lam pia hla fe ngo mora min ko ati zia thin chu mu thei zanthima le ngal chulai mun ram ngo mora mishing ding wa mu chu minaran tan chuan thil thei lo le top hian alanga a chan dik tak po mit longa mu pa ka tan chuan a tham em bok ani ka Fanu sarai hena chuan engtin nge kanina tanga hla fe ram ngo tang chuan ama anon enti a hriat thei ka zo zui le ta a second ni ka chu min en nu chuan ami chu la sonin a mel chu ti tak deuh hina ron lang chuaka muk mel cheta min mel pa chuan alu bul loka chuan a ko tu chu mu tho sei tamaya ka phude usok nge ani chu thil kan rezet chu amalama om dan ti top dan kong zonga kalongai to fellow chu keima chu kain thim lovin kain chhir tan ta hle maya man ho takin na tuk jing khwalo war chuan ka Fanu chu hroin dam doi lam thiam kan ron le ta a ka doctor ron chuan ka Fanu chu mi chhenau pang mai ani a chulai thing vela chuan enga mothil oma hriat na ani satlia mai ni thu min rila tin chu thil mu le hriat chu ka hre thiam ve mai lo tu thu min hril ji boka doctor ina ka Fanu om dan chung chang min hril fi a athu min hrila chuan ka min lo hle ti lan tin nan kalu ko thinga kanin lampan chuan kan hole ta a hokonga chuan engting nge ka Fanu chuan ngomho lam chu a ko tla chel ti tele ruma tanga chuak thelevin sarai chu ka kalnan meidonam niang ti te chu kangai tu nau nova engpo ni se zanin atang chuan pona hrim chuma chuak to tur ni lo ma se room chu pona matang chuan ka kalngot theilawang kong khar tol the hon theilo nan kong khar mong lama chuan thir ka danga chu chuan kong khar hong tu chu avenga nga karu manlang chuan doctor ka ron ni jan khatna chu ka kalpui ta a jingdar khat bola chuan sarai chuan thomaron nei le tan tangei mai a thom tang chuan rum kong khar chu hongin kan hol wei lama chuan a suk tha chiang maya chuti lai chuan kei po thomai tha chuan ko khum ko tlang ka thu ve wang thunga thom om dan atang chuan bar chuan a son theilowa kong khar po hong theilo ti chu hriat theya arum lama chuan reilo te aron mu chole mai tura kalau be seila chuan be seilo de vin thom dang ka rezuita chuata bol ni om tak tlari bol chu ka heta a kong khar dal thalang chu engamo chuti hriat tak hian ari zui sok boka arang theng ber chuan khuma tanga zung thla in kan chokalama chuan ka tlan thlatang hala sarai chuan zo te chapek na thleng chuan kong khar chu chutke tum hian alo be ngat mai hi alo ni a abul ka thlen thla chuan a pan re ka manin a bol ken lai chu thla turin ka ti a atira chuan thil kan lai chu thla du mai lovin a hum khat view mai nge a anu de wa chuan a bit meng ta chu ron pa nga ya a thleng ken po chu min peta a arum lama chu mu turin min chaw santa ani chuat la ya zo te chabonui mai ka then fai zo vek nu chuan
ke po chu muturin ka mun rom lama bok chuan ka ke sole ta karuma ka mun fel nu po chuan darkar chan ve zet chu sara ingai chang chuan ka ming zui renga ma seng thoma ka hriat chun jom tak lo wang chuan jingkho war thang chuan poina tok lovin kam hil ve ta ani atuk le zana chuan din hun che zo ka kanom ring takin zan kholo thim tu chu ka hu phur ril ro hle a zan je kan ei fela zan mutalo hun chuan kan rum ve ve lam chu panin kan mu le ta a chun lama chuan engam man ro siam lampang zan lama chu le thei tur om chi chu aban phak lo va sang chuan kada fel veka zandar khat bor rik chuan zandang ang bukin chuata chuan sarai kal thom chu ka hrele ta muang chang chuan ko khumutangin ka thowata sarai chu ngoi rang chuan ka zui le ta dar thalang kong khalam chu zandang ang lo tak chuan akal pela kan kong khar pui ben lam chu pan ta ta ma se kan kong khar pui chu ke ma nge ka kal tha ti ka chian ema wang chuan ka thode hoka aron det le a chauka tanga in tung lam chuan a kong khar pok chu hong le ta a heti lai hian eng vai nge chauka kong khar hong tu chu ka dan mai lo ti chu nuwa ka ngai to le pon ke ma ka in zon ber chu ani pon lama chuan sokin kanin chu akal huala anunga chuan ke pon ngoi reng chuan ka zui ve zera kanin voi khata hel nu chuan kan chauka kong khar bula chuan dingin kong khar chu voi khat nam khare na hong le a kong khar zona chu minute khat zet chu ading le wanga chutiangi le khong zet maya minute khat zet adin nu chuan atlo ji tin ser thum kung lam pan chuan kal phei le ta a ser thum kung bula than chuan a thing thia a kut chuan a bun le vel ta chu a chu la ading le a kan huan pia ngo mor lam chu min thlereng ati na lam chu a hoi le ta wanga a thlir na lama chuan sarai chuan mu ani ma se ke ro chuan eng ma ka mu ve thei der bok si lo chitia eng ma mu lo fa ka lu thin lai chuan sarai chu tong chuak ta ka pa soi mu ve lo vem ni tuna so minon enania ti a ke chuan rang tak chuan boite eng ma ka mu ve lo ka mu zong chu solai ram ngo thim ri a thing buk ni om tak zong so ni ti in ka changa sarai chuan kapa tuna po son so abula kal turi min huya ka mingin min ko chu hrevel vem ni ati le a ke chuan boite ko tu chu ka hrevel tin tu ma ta son ka mu velo ka ti zo chia ka thil mu chu fa mak si em fit sari zata sang che le ria set mai mishing anga ding thlat thi ka mu ve ta thlat maya kamit ta chu an chiang lovin ka ko mu ta chu an dik lo ta nge ti in kamit chu kan noi nok noka ka en thale tangata chu kan thil mu chu zana ni in a thla thambok nen thingding mai pon thei tlat mishing hian ni a thil kan hriat tlat hi chuan kan rilu hi a fim che to thin lova chutiang din huna chuan tula hian kan ding mekem chutia ka en ranglai chuan ka thil mu chuan a bul vela thing ni om tak ta chu chang chuan a wang heng thinang hian a langa chu kan thil thlir reng hriat chen tuma kamit ka khap fak lai chuan thing ni lo thil mak tak an en reng ti ka hre thiam tan ta ka fanu sarai chuan ka pa tu na khani lo huem khu hlau lek o hian ti le a ngun zo ka kan thlir thale chuan chiang zo ka thil thlir ka ba mu chu mak ka ti khera mai chu thil sang zet mai chuan ka be mul se tak hi anei hian a langa alan dan mai a chuan mishing ei mai thin pen pung hi apua asam sei ang reng tak buk tak chu ka mu dan bera chuan vudrong hi ni mai hian ka sia a tin amit po chu a mai po war de wa chuan rum thim ru yang hian a lang boka abiang ru ki vung mai chu lang sa tak hian vun na tuam ve ti chu hriata alu pian mang ero chu mishing pa ngai ang lo takin sajuk le mishing luin karang hian ni a anar ni om tak lang sa lut mai chunga chuan mishing chalang tak alang chu mu theya ase mela chuan ram salam mel pu ve thoma se ram sang chuan ki po anei le chung lo ani tin alu bor fela thingzan ni om tak lang ve te chuan mit anti vai hle boka
tin ka THLAHRANG lai chuan a hawng zon vel kuwa ni awm tak atang chuan ran nung ni awm tak hi leilama an tla zoi zoi chu a hmuh theih bawk a a ke lampang erawh chu hmulcha leh khawng tak ni tur hian a bawh khat vek thunga a nak bor vel zonah chuan a ban chu tomin a kut zung tang hmawr ni awm tak chu muketin kho leh sei tak ang mai hian a lang bawk si ani tam taka chuan a lan dan mai chu sajuk lian chi ang deuh hian ni a ma se a kut le a hmela te chuan sajuk ozong ani thei bawk si lo a kam sir atang te chuan chil ni awm tak te chu a ron far chuak le thin hian a hriat a tin kan awmna lam chu a ron hoi reng hian ka hmu ta a ngun zoka kan en chuan keimah ni lovin sarai tak zawk chu ani hin ka hret a tlat mai sarai lam chu ko hoi zoka kalama chuan ka pot nai dora tin sarai pon a mai phumin min ram pom hal boka chu thil maqsad mai lam ka wa hoi le chuan chu thil chuan ka Fanu chu ron nai zel ti ka hre thiam ta chuti lai vek chuan ka Fanu chu kan hena tang chuan a tal choka serthum kunga hel thin bok chu kal hol le ta a voi thum zet a kal hol nu chuan chauka kong kharen honglama chuan ngoi rengena lu ta chauka kong khara lu pa chuan sarai chuan kapa nai me chu ti in min cha boka sarai che dan chu makka ti in ka wa hlau thong te kher em ka taksa te chu chungri lamtang chuan vothian a thamin ka mur sunga ka thom no da chu ka thlan tla chuan ka taksa chuan a hi bet thur ang loya chauka chung lama sarai lu ka thlir zo chia kan thil hmuna lam ka wa hoi phele chu maqsad mai hian a hram ta a chu thil hramang reng reng chu khowela hian ka hrengai lova hriat le pawh ka du hek lo sawa hram ani lova ram sa hram sa thlia la ani hek lo arap thak tak zetani setia ka THLAHRANG lai chuan voi thum zet ti bai om taka a hram nu chuan thokla khata bo ta thuta khoilama nge kalti reng reng hriat zui tur om talo in chung lama chuan man ho taken kong khar kal chuan kaluta sarai munna ruma chuan ka tlan chhonga la sarai khum ka thlem chho chuan engwanga serthum kung chu voithum hel ji kher nge ni ka zot ta a sarai chuan kha thil mak deuh mai ka hminga min ko je tu khan jan tin ti kha min ko chuka ama ka wa mu khan ka hlau thei em ema ka hlau awang kha min ko in ka kal lo ngam lo ani ma se serthum kung atang khan kanu o hian sara helama lo kal ro alo ti thina khatia serthum kung voithum ka hel nu kha chuan kha thil mak deuh kha ka pungai to lova ka hlau na zong zong abo vek thena ni ti na soita a chumi tu ka tang chuan chu kan hon tung lama kan pui serthum phun hu che chu ka hret bel ta a ka Fanu lo veng him thin tu ni dan te ka hret tak nu chuan duat takin kan kol chho ta zelani sarai kumruk ani ma lo song chu he thil hian mi ti boya zan tin kan tho thina ma se he ti chung zong hian kan thil mu hian voi khat ma min ron thain sarai chu aron tin angai lo ani achan ni pera ka hret dan po kan pui tharau kan serthum kunga om tak chuan min veng zel thin ber hian ka hria ani